Lar hian malsawmna leh duhsakna leh fakna bakah sawichhiat leh puhchhiat hlawhna a keng tel vek a, a man pek tur a sang hle. Eng hna pawh kan thawk bawrh bawrh ang a, cement, balu, thingput, engkim changkana dik chu khawi hmunah pawh thingtlang a ni emaw, khawpui a ni emaw pawh ni se, insiam rem thiam zel te hi mi changkang dik tak te an ni a. Lar zo lo chu mihring nghet lo an ni. Hringnun ve thlemna thli a thawt apiang a, a tlu pawl a tang ve ziah ang chi kha ni lo turin inchhir vawng vawng lo tur lak ata inthiar flim ngam zel ang chiu. Ramri kham thiam tur leh a chin tawk thliar thiam turin Pathian duh dan leh in thinlung ngaithla thin turin ka duh cheu a. Retheih hi a zahthlak lo va, kan nu leh pa leh u leh nau berh ve te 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 hi zahpui lo a, kan ropuina hmunah pawh chhuang taka an kut a kai ngam nun neih zawk tur. Mahni chawrchhuahna khua leh veng te, kan lehkha thiam lohna te zahpui tur a ni lo va, mihring min pawt than thu tu te erawh kalsan ngam tur. Vawiina an thinlunga tumkau min phahsak tu te hi naktuka min kheng bet tu te an ni ve thei a. Nangmahni lakah rinawm tlat ang cheu. Tap te hi chu kan inṭahpui thiam tawh thin a, lawm te hi inlawmpui inlawmpui zir zel ang u. Rilru that hi mitinin kan tlin vek a, thu tam tak sawi leh Pathian thu post taimak aiin hmangaih a thinlung nei a pawimawh zawk a. Dar ben thek chauh mai i ni lovang u. Rethei zawk te chawi kan chauh ni lovin kan level pui te sang tur pawt tha tang tang tu ni lovin lo tanpui tu, lo duhsak tu, lo duat tu i ni ang u. Kan in hmangaih ngawih ngawih vek thei lo a nih pawhin mi in kan chungah ti se kan duh tur ang bawkin midang chungah ti ang u. Midang nun uluk pui aiin mahni nun theuh hmuhin mahni nun theuh uluk vek ila kan thlen chin atangin hma i sawn theuh ang u.